Eng ni sela? Hei keimah chanchin kan sawi zuai zuai anga Pangzawl khawchhuak hi ka ni a, hei kan biak pastor hi Pangzawl ah awm tawh a Pu Hnuaia chu chu amah chu a bial chhungah a bial lai kha chuanin missionary ka chhuak ve tawh a, awm tawh lo va. A tih chuan he thil ti laiah ka pianna tak hi chu lungmawi Pangzawl khaw bul khi a ni a, ih ka van dawi a, te ka van dawi nge ka van nei hre lo va, kan sawi deuh chiam teh a, ih naupang te naupang pawh ni lo, nauseng thali mi ka niin ka nu tak tak hian min boral san a, tichuan kum li mi ka niin ka pa boral leh a. Unau pianpui pakhat ka nei a, kum ruk a niin a boral leh a, keimah chiah in dam chhuah an thing ka ni. Tichuan, ka pate te min enkawl a, tichuan ka pate te pawh chhan leh pakua a boral a, chuan ka nute hi ka nu tia min enkawltu ber kha 2018 Tripura kan awm lai khan a boral leh a, hei heti lai hian kan pi te an awm a, an ni khan min rawn ral. Bawk a tih chuan Tripura an vai khan rawn kal a. Tiang chuan harsa takin ka sei lian ve a ni, Pathian kaihhruaina i si khan. Tiang chuan hmun hrang hrangah mi ina awm hrehawm zia te pawh hi ka tawng ve nasa a, ka ti thin a, an fate tih leh kan tih in ang vek pawh kha kan tih hi a pawi zawk zel a ni tih te hi ka zir chhuak a, ka ti thil hrang hrangin ka zir chhuak tawh a ni pakhat nen chu. Amaherawh chu Pathian ina min buatsaih dan hi mak ve deuh chu class four ka zir lai hian Martar Vanlalliana sawt a hmasei tlang a Bathita te chanchin te ka chhiar thin a, kha khan Pathian rawngbawltu ni tur hian ka nunah thu sawi lian em em mai a, class four ka nih khan missionary ni tur hian ka inpe ve ringawt a nih chu. Ka inpe hma khawp mai a. Tichuan BA ka Pathian hnenah ka tawngtai a, BA ka zir chhuak anga missionary ah ka inpe ang tiin thupui ka la siam ve a. Tichuan kan han zir chhuak a, ka interview ka interview a, R&D ah keimahni Baptist Kohhran R&D department ah hianin Kan thawk ve lo lo a, social worker niin assistant accountant ang te khan kan han awm ve a, tiang chuan khang hun lai pawh kan dil thin a missionary hi. Amaherawh chu hei Pu Sangvela kan pastor a pension tawh a, ani khan vawikhat chu ka interview vawi thumna hian missionary hna i hna hi ngai lo mi ti a, ngai e ka ti chuti chu awm leh phawt rawh mi ti a, i la ngaih tho chu a ti a, tichuan chumi hnu chuan a zirtirtu training te kan han nei zauh a, tai tak te kan training a, 10 leh 10, 28 ah zirtirtu ah Mizoram sorkar hnuaiah khan kan han lut ve a, Headmaster Primary School ah Thingtlang ah Lungchem khua ah min post a, kan thawk ve lo lo a, kum thum chhung ka thawk a ni. Tichuan amah chu khatia ka thawk khan missionary ka nih chak kha a bo ve tial tial a nih chu. Ka chak tawh miah lo a, amaherawhchu advertisement ka han hmuh khan 2011 ah Tun chiah tih hi rawn lang a, vawi thum ka dil tawh a, ah upa te sawi dan takah lungthu ka kim tawh ka ti ve deuh a, amaherawhchu ka rilru la inthiam thei chuang lo va, tichuan kan hna kha kum thum kan thawh hnua nghet chhoh mai tur tawh proposal pawh en awm tawh kha a ni a, ka tiang a nih mek bawk si avang khan dil ka ka duh tawh lo ni missionary nih kha, tichuan. Mahse, keimah leh Pathian inkarah thiam ka inchantir theih nan ih beiseiin a tawpah, a last date-ah chu pawh chhun dar khat hnu lamah an thingpui inzawh hnuah ka han submit ve a. Tichuan, interview-na pawh chuan thu tam kha min zawt lo va, vawi engzat ngei dil tia vawi hnihna ka ti a. Chutah chuan thil dang bawk kha min zawh e a ti a, keimah ang ka sawi chhunzawm a. Ka rilruah missionary hi a reh thei lo va, amaherawhchu tunah hian kal ka duh tawh lo a ni. Hna ka nei tawh a, hei kan nghet chho tawh mai dawn a ka ti a. Chuvang chuan tling lo ila ka lawm zawk ang ka ti ni interview na khan mak kha an ti reng khawp mai a. Chuan e a chiang e an ti a, a chiang e tih kha chuan tling ka duh loh kha chiang an ti ah ka ngai a, amaherawhchu a tukah khan Rawn tawn a, kan la che a, pawi ti em? An rawn ti a, missionary ka interview tling ta cheng a, pawi ti em min ti leh ve he pawh a, Loisi in a, khatiang kha a ni a, keimah pawh khan pawi ti em an tih kha mi keimah dinhmun min hriat chian sak tute kha an awm ve a ni. A chhan chu fahrah atanga rawn sei lian khatiang hna nghet lo neih ve tawh. Dawnah kha chuan bansan a ngai dawn a ni tih te kha min hmuh tlangpui ve vek tho va, kha vanga pawi tih a min rawn tih kha niin ka hria a. Tiang chuan keimah pawh chuan ka hre lo leh tiin ka lo la chhang tho a, chuan a hnuah chuan resignation te khan han theh lut a, tichuan ka sawrkar hna kha chu kan bansan a, chutah chuanin ka ngaihtuah tan tira pui ve deuh a ka bansan a kha a hnua ka ngaihtuah chian tel pawh khan Lal Isua chuan van la thutthleng a rawn chhuksan a, angel ten an chawimawi nghet lo a kha, he leiah thil siam te zingah thil siam ang maiin min tlan chhuah nan a nun a rawn ve sin mawle, kei chuan ka hna chhe te ka kalsan a, ka ti ka zak leh ta em em Pathian hmaah khan i ka hna ka uina ai chuan ka zahna kha lian ta zawk a, tiang chuan missionary kan han lut ve ta rawih kha a ni a, mak pawh ka inti a, Pathianin ei tur chu min pe tho vang ka ti a, missionary hlawh leh zirtirtu hlawh te ka compare kha chuanin hmun thuma then a hmun khat em pawh kha khang lai kha chuan a tling bik lo kha a ni a, amaherawhchu Pathianin kan chan tawk tur te ei tur te kha chu min lo pe zel a. Eng chuan kawppui tur tha tak a chan mahni dinhmun a hniam lutuk chuan mi fiamthu thawh pawhin ka nui ngam lo thin a ni. Ka nuih ve hian engtin nge min ngaih ang tih ngaihtuahna te ka nei let zel a, khatiang kawp kha eng nge ni infi reng chi ka ka ngah lutuk a nih chu. Chuvang chuan e i nui ve lo min lo ti palh ang tih hlau hle mai kha mi fiamthu thawh pawhin ka nui ngam lo. Chutiang khawp chuan e ka indah hniam thin a nih chu. Nupui pawh ka neih ka ring lo reng reng a ni. Missionary ka luh hnu thleng pawhin nupui hi ka neih ka ring lo va. Amaherawhchu Pathianin nupui tha tak mai min han pe ve leh hlauh mai a. Kan inneih dan lah chu a thianghlim ve khawp mai a, inngaihzawn lawk em em pawh kan nei lo a. Tikhan missionary leh missionary ta chu tikhan phone in kan inbia a. Hmel hmai inhmu miah lovin palai kan tir fel vek a ni. Live a inhmu lovin. Tiang chuan man kan inhlan hi hma chiin kan inhmu a, tichuan a hnuah man kan intan a. Chuan man kan inhlan zawhah innei turin lung leh kan phei a, vawi thum kan inhmuhna ah kan innei a nih chu. Chutiang chu a ni a, man kan inhlan zanah pawh chutah hei Pu Te inah hian kan inhlan a. Heng chuan chawikhamah kan khelhna kan haw ve leh mai a, khatiang khan thil takin kan innei a, Pathianin kan tan hian thil tha hi a lo pui lo a nih hi tih te rilruah a rawn lang a. Tichuan tunlaiah kohhran ho te kan nu mahni kohhran tia a lo sawi ve thin pakhat Intineitu takin kan rawn kan nu zar a ti mai a, leh a BCM kohhran hrim hrim ni chuan thinlung hian a intineitu hrim hrim a, kan rawn tel ve thei hi lawmawm ka ti a. Hei vawiin hi Luangmualah hun nei tur ka ni a, mahse i Luangmualah hun nei tur ni mai la, a ni helama a nih avang khan Luangmual kha em i lo ti lo mai rawh ka ti a, zanah tal an tia zanin erawh hi chu ka phat thei ta lo va, kei chuan zaninah erawh chuan Luangmual lamah hun kan hmang ve dawn a ni. Tiang chuan missionary ka kal dan leh ka chanchin kha tawite kha kan han ti rih a, sawi tur tam tak hi a awm ve a ni. Amaherawhchu ka sawi vek lo vang a, kan zai chho vawt vawt zawk tur a ngai ta ila, helai Pathian thu ka chhiar hi tawite han ti rih kam ni khat ka ti rih leh ka duh chu. Boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi lo kal a ni reng a ni. Chu chanchin tha puan darh hna chu Kohhran hoten thupuiah neiin BCM phei chu chanchin tha mihring tan tih hi kan thupui a ni a, a ni reng bawkin a rinawm a, kan khak mai mai hian a rinawm lo a ni. Ka. ngaihtuah thin a, Kohhran ho din chhan hi enge? Chanchin tha puan tak hi kan ko ah nghat lo ta sela Kohhran hui building tha tak leh lian takah awm ringawt ta ila enge beisei tur kan neih chuan ang le ka ti thin a ni. I thil tih tur hran pa hi nei chuang miah lo ta ang ila chanchin tha hrim bak hi tih tur Pathian hian kan ko ah dah lo ta sela kan hawi lo lo ringawt mai dawn hi ka hria a. Chuvang chuan chanchin tha hrim a keini mi tlawm te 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 kuta an han dah hi a ropui hi ka ti a, boral te chunga chhan dam tura Lal Isua a rawn kal. Chu chanchin tha hrilh mawhphurhna kan hnena an han dah chhunzawm leh hi a a inchhuan thlak hian ka hria a ni. Chuvang chuan Kohhran hote hian theih tawpin tuina kan neih kha ang khan kan thawk tawh, kan thawk zel ang, a la tawk zo lo. Mi nuai khat singa nitin khawvelah an thi ang a chhut a nih laiin a thi ve lo a kan hrang ringawt te, chanchin tha lo pawng darh thei kan awm ringawt mai te hi malsawmna a van ni teh lul em. Chuvang chuan kan din chhan tin ka ngaihtuah mihring hian nawmchenna te hi kan duh a, engtin nge ka tih ang? Hausak te, sum leh pai engkim mai kan duh a tha e. Amaherawhchu, khawvelah hian a Eden huan atanga chhuak kan nih vang kha hian mi hausa leh thil pensioner te hian a hausa chin tena an tih chu picnic spot emaw engemaw huan tha deuh nei hi a ni deuh mai a. Tiang chuan nawmchenna chi hrang hrang kan hriat phak ang chin zawng zawng tih chu khawvel atan mai kha a ni a. Amaherawhchu thlarau bo te Lalpa hnena kan hruai chuan chu chu chatuan atana kan sawm theih tur a ni a, lawmman min neih tir tur tur a ni. Chuvang chuan boral te zawnga chhan dam tura Lal Isua a rawn kal ang hian chu mawhphurhna kan hnena peka a awm a hi champion pui ngei turin ka u i tang zel ang u tiin Kohhran hote an insawm nawn ve hrim hrim a ni e. Lalpan a thu malsawm rawh se.